ole ma bia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani e lal rang vunga FAPA DOHRANGA bung som le pakhat na ziak tu Sangtea Renthlei valupa chuan chongpui tlangwal te hnena chuan lal in thu chuak chu han soin zan in atangin kan hriam nei ang te zolbu ka kan chuan kai puianga tin chun lama po atul thut po arwal tlanga thok chuak ngal thei turin zolbu kan chuang kaya ral veng po kan la in da chun zom zelanga chun zan zoma kan in chok kwala wangin naktu khi DOHRANGA te thian ho ral ven hun alo ni le ta zing tuk thuan ei khama ral veng turin an ni an chuakang ka soi tong khan kan lal le upa ten mun zo ho khan ron erlet an tumani ngai chuan an ron thok chuak dai to in an ring ani deuh bera chu wang chuan tu po in ral ringin film khurle mit beng chikarin kan om don nia ti in a ruam man na han siam sui ngala thu tam han soi sui chiam tur a om lova lal le upa te thu wak thak wal upa in a han puan chu tu tan ma han soi noya han hial chi po ani lem lo boka wal upa in a soi tur ang te a soi zo nu chuan chong pui wal te chu zolbu ka tang chuan an chuak dar zui vele ta a tlangwal pali panga vel bak zolbu ka nu fual om lova an chuare diak nu chuan ral mana churon ding chuak ve hluain DOHRANG local te u zan in chu nula rim ve te ang u hei kan khobo ruak la a heti chur reng mai si a kan mahuna enge kan to don po kan khelova rin lo devin pial ral lampanin lung lo tui don nuwa kan herliam ruai lawang ti po soi the ni lo hi nula rim mia lova pial ral kan thlen vai songin pial ral kong khara polan voi nga ngot min lo perpal hlawange ti in a han nui tha wal upa lai ru ma chuan ani te take nula chuvari mol ro zantin zolbu ka mong po huin in tol tiang hun reng ringot maya hetiang te chuan in leng tar mai don asin a han ti chuan ral mana chuan kan wal upa la hi chu tiang chuan itive sia nangma ber po kha tlangwal na khat pola sai nge tur te zinga mi ilani hial karingania min ron zui ve mai ro a han ti chuan wal upa lai ru ma chuan chu ti zok mo i soi dik ang reng viau loi si ani chu mole khonge ani le ka hovin nula chu i han rim don ang umyang ti in rin lo devin aron thau chuak ve ta tu chu tia wal upa ber aron din cho ve taxi a chuan DOHRANGA te ho chuan pon lama an zui chuak tangala zolbu konzola an chuakim nu chuan wal upa chuan ralman khoilama mo min len pui tuma a han tia ralmana chuan ka he chuang nang man min hruayang chukati a ti le ang loya wal upa lai ru ma chuan o le na tur i hria aniang chukan tia kan zui che ani hi a han ti vele ta ka chuan ralmana chuan nu thoi sik thangi zugri mayang u a fela lom a han tia wal upa lai ru ma chuan ani ber khermo a lo ti thum duta zik thangi hi dong mun khuwa an om lai khan tuna chongpui wal upa ni ta lai ru ma ne na in lom ve reng thin hi an nia in lom thine ti lo chuan in ngai zong tia soi ture ro an ni lo thung ama wal upa lai ru ma pui ro hi nula mi lo zet mai ni in zik thangi hi adu ru viau na trong kam khat ma zik thangi ta na khia thiam thei tur thil a chak chuak mi lova chu tianga kum khat an in lom nu chuan zik thangi chuan palai mel a muta thut maya khwal kholama mi ni ma se ama ron be sei tu tlangwal pa ngai tak chung ko khosak phunga po din mun pa ngai tak an ni ve a chung te awang chuan zik thangi nu le pa te chuan o an lo po tamaya ama zik thangi du thu reng po ni chi lovin pasala nei sui ta nu le pathen khat te chuan hetianga an fa te ron lem lova
an du anga palai te ne na tong kamalo in biak rem mai hi an ching fo reng ani pasal ne zik thangi aom bo nu chuan valu pa lai ru ma chuan mei chia reng reng angai tua sui talofa tun thleng hian ala tlang wal ta reng boka ama ero chu zik thangi pasal nei ta chu kum khat em po anin nei ma in apasalin aron ma amak chan po zik thangi hian fa apai mai thei tlat lova chu wang chuan apasal chuan a mei che thiam lova pu in aron maringot mai ani chumi hnu chuan do mun khuwa khan an han kho sa ho le ang ren rona ti chuan chong pui tlanga kai ho le in valu pa lai ru maril ruwa chuan zik thangi bak hian muna chang zui tameu lova nula arim ngai lova mei che dang laka amit po alen zui to lem lo chuti chung chuan pasal ne lo kir le zik thangi chu abe sei zui tabik mi alo thunga abe che ran lem lova ma se angai sak zui ran lo bok ani chutia ralmanan zik thangi te in ber khera len a han rot po chu valu pa lai ru ma chuan achak te chiam lovani ti alang reng mai zik te in a lenin du chuan lo zukal mai teu ke chu ka han zung tholanga zolbuk lama kalo omso kange a han ti le ang loya ma se ralmana chuan valu pa nangin min kalpui lo te chuan ke ni te chu alu po kan lut ngam nang mole alo ti vele boxi valu pa lai ru ma chu a han ngoi wanga chuta ani le izuk leng ang umyang mo ti in zolbuk lama let le ta em big lo chuan ma ruai ta soka veng mong lama chuan in sui thla in zik thangi te in kot an thlen thlak lai chuan in chung lam thom chu an khe sui ngala rol thar nula pa ngai la rim ngam chielo nu thoi hrut ve ngam to si te an leng lut ani ti po an thoma tang chuan arin son thei maya valu pa lai ru ma chuan ma ruin sum hunan dai lu nu chuan ziki te chu ar chiar in vanei lian lei loi vele arin nga via vani mo a han tila langa in chung lama tang chuan zik thangi o nge mai chuan nei tam em ran lo ve akhat moi tok ero khazong kan nei ve valu pa lai ru ma o nia ka hriat chu le ron lu ro khai oki zang khai va lo ti ve thungin valu pa lai ru ma chuan ma ruaya in chunga chuan an lut sui ve ta chutia anulat lai alom pa ni thin valu pa lai ru ma mel a han mu chuan zik thangi po chuan makati deuh ni ngei turani a eng chu in du ve ta khup chu ni mo in poi kan soi ta zo nge ni ke ni in lam lama te in mel kan mu tang ni alo ti ngal thuaya valu pa lai ru man a chan ma chuan ral man a chuan hei kan valu pa hian zukleng te ang u atitlat sia kan ron pan wang cheu ani hi alo ti sau man peka valu pa lai ru ma chuan ral man a chu a han mel rula ama ral man ala chuan enga ma angai du der silo zik thangi chuan ka van oi heilo em ama ero chu ke ni ina te in ron chuang kai ve du chu alom om renge lo thuro nui sang chunga han ti in valu pa ho chuan thun munan rem zui ve ta chutia anulat lai alom pa thin te anon leng lu ta thu chuan nu thoi zik thangi po chu ati ham hai ve deuh ni ngei turani valu pa lai ru ma chu han mel le zau thin ma se rol thar an ina chuang kai ve dang te angot chuan angai thei big lovani ti a chiang reng mai valu pa lai ru ma te hovin thut munan rem fel deuh chau ti a chuan rol thar lo leng lut ma sa te chu an trin sui tamaya rol thar tan chuan valu pa te ne na nula han rim ho chu anuam chia lo te po anima na le rol thar tin tur te chu zik thangi chuan tong kam thata ka thaliamin valu pa lai ru ma te panga nen chuan an thungoi zui ta thapa akum lama phan chang jok te pani la chuan tong chuang ni an tum ta love moti mai turin an ngoi zui dun ran mai si chutia an thut ngoi thiap ta ka chuan ral mana chuan a eng ti zia chu ni mo
akum lama phan changjok te pahni in ngoi dun tlat mai chule valupa nang ni pahni hian kan khiat ve mi lo hian thupuan hnuai in lo nei rudai to zokem ni tia han nui hak hakin valupa lai ru ma chuan chu tiang thil engma aom lo ve han soi mai tur awang ani hi nui hul hak chunga han tin ral mana bok chuan karing chi alo mange o kan khiat ve phak lo thila thupuan hnuai enge matak chu in ne ni chiang mai a han ti le ta ka chuan valupa lai ru ma le zik thangi chu an han in mel arala hun rei tak chung an mit le mitin tong to lo thin lung chung ri la chuan enge matak la chambang om si te chu an in mel rual chat mai le tle rol in ngai zong thar ang mai in an hoilet arang dun khera mai chutia valupa le zik thangi han in mel fu vel chu DOHRANGA chuan lo muru rengin valupa le zik thangi te chu in ngai na lo an ni hau lo ti po a he thiam ngal maya chuta muang ban char hian au pata wang le adin na re to awang ngotin chon pui par po apar moi lo chuang hlei ne mole hun liam ta dewa thil thleng te po tun thleng in thei hil fai vek chu ala har ve ani hi mo om zenei ang reng taxi nui chung hian aron ti ve thunga chu vele valupa lai ru ma chuan DOHRANGA churon mel ngal vutin DOHRANG khriati neem ni aron ti ta ha mai chu vele thang lian a zok churon in rol ve vatin valupa khriat tur om zok em ni aron ti vele ta chat maya chu ti lai chuan hlei thanga chuan uzi ke zok hian a soi thei zokang valupa hi zongin engma hi a rei theilo uzik engtin mo valupa lai ru manen chuan nui hak hak chunga ron ti ve thungin zik thangi chuan engma chu tiang om hlei nem kan in kom ve thina kan in zui kwal ve na sa thin ti mai lo chu a han ti chuan ral mana chuan chu in loma in zui ni si chu thil thenga om mi alo ti na mo aron ti ve le ngal zata zik thangi chuan in ho mai mai e mai thil kal to an soi ngai lo nui ar chunga han ti in valupa lai ru ma chuan engma soi tur om lo aron ti bul vei muka hlei thanga chuan ralman ka khe thiam ta chi amai uzi ki te na kan leng do ni ti khan valupa khan engtin nge ati kha a han ti chi mai chu valupa lai ru ma chuan hleya soi lo tur hi an soi ngai lo soi om chin te hi om ngai aron ti thum tuta ralman ala alo phur tul mai thung ne ani take ka khe thiam ta uzik eng thil chi amo in kara hian lo thleng to nui vur chunga han ti in zik thangi chuan engma thil thlenga om lo ama ero chu in ulai ru ma hian tong kam ni khatal te chu han chak chuak se thil thleng te chu au ma na le ati ve ta nge a valupa lai ru ma chuan ziki engma soi pui te su khai ral mana tengat phei zongin an ka hi an chi phlei thei thin lawania aron ti ve le ta ka chuan an nui zui ta hama nulari ma an voi khat tho chu ave na ma ni se valupa lai ru man awa wang te po anianga ral mana lek phei chu han zak le kim ki omang po hian alang lo re chumi zan po chuan atong tui tam bera tangin zan hun chu an tum toy sui ve ta leng nar an ron khwan that nu chuan tin tura thau chuak ve in zik thangi chuan kong ka pui thleng chuan aron thla ve boka chuta urum zandanga te po ron leng le fo ro o mang tha mutui ule tia a han thla nap mai te chu valupa lai ru ma chuan ala fu deuh big nge ni anui kiai suk mai zolbuk lampana an chho mek lai chuan ral mana chuan in khata leng theu zan in zong kan ho dana in anglo riawin ka ria aron ti chuak phonga valupa lai ru ma chuan ralman nang zolbuk lama lohan tlan tala kamut bu khamin lohan pha sak te o kamuta chuak to riaw mai
karon thlen ve le mu thei ngal turin min lo pha fel sak diam don nia nui du hau lo hian a han tia ralmana chuan han hnial ngot don se wal upathu ani si wal upa lai ru mala chu anui du der mai box si lo ralmana han ding khomuang deuh chu han tlan ro khai i lo pha fel diam don nia o ki pa ngai thup si ma se nui du hau si lova a han ti le chuan ralmana po chu zolbuk lampan chuan atlan liam tange nge a ralmana akal liam nu chuan wal upa lai ru ma chuan mana nge amonga sang thin vut vute tia nui zui kurin zolbuk lampan chuan an chho ve sela zolbuk an thlen chowa zolbuk chung an han dai lu meu chuan ralmana chuan wal upa lai ru ma mut na chu alo pha fel diam to an thian ho mut bu po lo pha fel thap to in wal upa lai ru ma te ho an ron lu lai chuan en po alo en du hau lova wal upa lai ru man mana kamut bu te min lo pha sakani mo iwa han fel thin em ve o nui sung chunga han ti chuan ralmana chuan ka lo pha sak mai che ani kha ma se tu na tang chuan voi khat ma zik thangi le akai noi thil reng ka sai to lowang thian te ruala ho thei lo tur em khopa min siam pha le a hla ome nui hak chunga lo ti ve in chu thu a soi lai ber kher chuan zolbuk chunga mutura in siam felmek tlangwal ho thoma re lai tak ani le ngala tlangwal ho chuan an bengan lo do zui thup mai sia chu walu pa lai ru ma po chuan a hre veka ralmana churon mel rulin mana atoke muro hanti bul zui mukin ralmana poin engma asoi zui tabik lo chumi zan chuan zan lama bo ruak thalo le kho chung lam tiral khel thei thom engma relovin zan hunan mangliama atuk jing khowar nuwa thole in tuk thuan ei khama chuan zan lama walu pa in arwat lok ange in DOHRANGA the thian ho chu ral veng turin chua chong bol lama chuan an in zui liam le ta walu pa lai ru ma thu soi mang le an lal le upa te tong kamatang in mun zo ho chuan an khua an ron pan ani chuan eng huna po chong pui tlang ron chuang kai thei mai to tura an ngai awangin chumini chuan silai mai baka thalngul le thalfangbur ak chungin an in zui liam ta khani a lungsa buak omna an zuk thlen nu chuan ral venga an tho chua ma sak tuma an lon na thingkunga bok chuan lon le in thom ngai changin an thungoi zui thap maya chopmalama chuan thom dang lam engma hriat tur om lovin are vunga thingkunga om an ni bok nen ralmana mong kham chu azi to maya anu dewa phei chuan ka zuna chuak lutuk ka zung don ti pa in thingkak pahni rin chan chuan a han tinga nuai lama chuan azung rizui tura chutia ralmana azun mek lai chuan DOHRANGA chuan kan kholam panaron kalan om tlatani thom kha in revem a han ti chuan ngai samzet hian ralmana chuan re okong lo mai ka zung ri kha i hresuala ni lo mo tiaron nui huin DOHRANGA chuan ti hian thingkunga hian lo om ula kein ka zuk fiange lo ti ve thungin an lon na thingkunga tang chuan chak zetin atol thangal pura le thlen thak nuwa po toy khomuang lovin mual mong lam hoi chuan aliam thlasui ngal thuaya reilo te a thom por khian zui tur om lovin are zui tawang mai ani vai bel beng khat zu zo chung ai rei ma tur chu azuk thang nge yang a thian te pathum chuan lo ngai chang wangin ralmanan kan DOHRANGA po chu avare rei wang ve mole ati man chia tia chuan an hnuai lama tang chuan fai fuk rai thom an hresui ta hnuai laman zuk bi nak chuan DOHRANGA chu an lon na thingkung bula chuan loading fel der to in engtik line nge aron thlen chole ti po an hello hrim beng chi in mit men lo len ngun ve viau kha ania
มาเสมัวมงลำมาตั้งดาวครางรอนชาวทอมโปอันเขมีอลาวจูมากันติดลางวิยาวันนี้ดาวครางอันใจจีระฉุกตัวระหันหุยชวนรังตะกินทิ้งกู้งจังชวนอันตอลทางฮัลซุงซุงเลียนเข็นกิมนูชวนดาวครางชวนกันขลัมปันินตังวาลจะชวงเซตอันรอนกัลเมกะตัวนัจังจบเบลมินหุนเวลาชวนเฮลายมัวที่อันรอนชวงกายมันโตไม่เทขลัมเลียตลานวัดเสละวาลุปาลายรูมาเลกันตังวาลเตขาวะเขาถ้วยรอเซเกนี่ปฐุมินมัวมงลำฮิกันปนังกันเหล่ารัวมันโลกตัวอังคารราเลละมาตันมุนกันเรมังอาหันติชวนเลยทั้งจุขลัมปันินอัตลานเหลี่ยมสุยงาละอันนี้ปฐุมเรอมัวมงลำหอยฉุกงาลซาร์ซารินราเลละมันกายเพียตัวตะกุงทุกการดินนาลายซอนขวาราชวนอันลุดบ่าวสุยตัดยากะขุดช่วงอันลุนูชวนรัลมันจุอาหันงอยวุงดาวครางเอ็งตินเงยโถมิเขียดบีกาอิสอยดันมังอาคารอันละหลัดเมลเลเซียเอ็งตินเงยอันโถมิเขียดไทยตีอินอาหันโซดฮาดาวครางชวนเอ็งตินเงยตีซองชวนกระเรบิกนางโมเลทอมกระเฮียจู่ซองจู่อันนี้ไม่อาลูตีออลซัมเอ็ดไม่ทงทั้งเลียนชวนรัลมันมีปฐุมเจนเฮลายมุนาเฮียนตันกันขอโดนะอีทัลฟังข้าอาลูทอนินกับชวกแรงสวงเจอาหันตีชวนรัลมันชวนมวยหันเนรสักอาจอกจมาเจเฮียนนังข้ามีบันเรกกับจุดนี่ข้าฟิล์มคุรเลอังเจอาลูตีเลดเวมีทุงดาวครางชวนทอมชัวตัมจีอันนี้ต่อลเวอันรถนายสอดวิวโดนนี่อาหันตีตากาชวนอันงอยซุยตัดทับไม่เฮติลาเฮียนข้อลำปนักลตาเลยทั้งอโปคานอันข้อชุงตันลุดแม่กินขัวละลุตุกเล็มเหล่าปกาวาลุปาลายรูมาหวะจงปุยวาลแต่รอนทกชวกปอินอันลุงสาวบวกอมนักมุนอันรอนแทงฮาร์ดอนเหล่าตีอาเชียงมุนเจ้าฮวินราเลลำวัวดุงอันรอนแทงมาเงินตันมุนอันเรมเฟลมันเงยปอินอารินอเมจินจางอันเขียดรัวละข้อละมาจังมันหมดตะการอนทกชวกเวงัลจงปุยวาลแต่ปอชวนทอมชัวตำลวะหิมตีเรียอินมันหมดตักสีมาเซทอมดิมไทยอังเบรินชัวช่องมัวลำจูอันรอนปันซาร์ซาระชัวช่องมัวมงลุงสาวบวกอันกำนักมุนอันรอนเทนชวนวาลุปาลายรูมาชวนอันตันมุนตูร์แต่หันเรมซุงอินมานีตันมุนเทวาชวนอันอมซุยตาฟาร์ไมจงปุยวาลเตตานะอันตันมุนติดฮัจวลตูจูลุงสาวบวกอันกำมาจังคานนิลีนิงาดอนลายอาเลียมตัวอาการะหุนัตลักตำเดวตัววางินอันสูงหนุนเชียเตปออาลูทิ้งทริปเทปต่อลมามุนเจ้าตังวาลเตจูอันรอนฟิล์มขุรวิยวะมารวยตูร์เละจินจางบีภาษาตูรอนอินติร์นัจางอันเขียนี่เหล่าจวนอันลุงสาวบวกจูอันรอนปัลเปอร์ไงดอนนี่นั่นลังจันมุนเรมเฟล่าจงปุยวาลเตอันงอยท่วมนัวมวมดาเวลเจนซอนจูอาเลียมเละตองตีอาจวนจงปุยข้อชัวช่องมัวละมาจวนโทมารอนอมตังเงยไม่เละอาตีราจวนถมจูเจปารำตะถมเตียดเล็กินอาริเซนเจ้าข้านี่มาเซถมจูอารอนนายเซล่ะมัวดุงอาจวนมีเองมอจัดอันรอนอินซุเอนิตีราเลลำตลังดุงอาริกซุนดานาจังจวนอาเจียงเร่งไม่มุนเจ้าวาลเตจิงอาจวนจงปุยข้อรอนจวงกายโตเราคู่มาเละปาทังข้าอันเตลเวตัดไม่อันนี้กงจินเราเรโตซาจงปุยข้อรอนจวงกายมาสโตเต็นอันภาษาทราสังบุระฮวอันรอนโซโตขานปุยบกขานรอนโซปุยเลเซียจู่จวนจงปุยวาลเตทังกัมปัลเปอร์ตูรินอารอนฟวยเซลานิตีแรงอันเรเดอร์ซีลมัวปังเปราอารอนสุขลาอินจงปุยวาลเตตันโคนามัวลจูจงปุยขจวงกายตัวรักขานเรมจางเบอร์อันนิมยวไม่จุลำจูอันรอนตินโซนันิตีปอไฮรัวลอันนิลเวมัวปังเปราทอมรอนริสุลเล่อันชักไม่มาเลร์ลำเจดัลจูดาวครางอัตเทียนเขาจวนอันมุทัยตัวอันอมนัดจูบีรูวิโอเหล่าเซจวน
chung lam mual pang pera ron chuk mek te po chuan an ron mu thei ngei to in arin ome ma se an thut pil dai awangin mun zo ho chuan ron mu hek lo ama salama ron kal tlangwal pathum te chuan korte kamzol chu ron chuak thla to in an hnu loka midang an ron thlen bel zela an tong kamatangin chulai korte zola chuan in nga khoman tumani ti po DOHRANGA te ho chuan an hre theia ral mana thaza to pheng chuan a thalngul chu a koi kul le pun thina a hun ma in thala thla mayang ti po thil hlom takani tongka in hau ngot chi ni to hek lo thang lian chuan rum zetin a han mel le khai thina ma se ral mana chuan a hre thiam lo nge a hre thiam du lo der ti po hriat ani lo ral mana chuan a thalngul chu han koi kul pupin a thal fang mor zum thaver vor chuan mun zo tangwal te chu atin kual ringot to mai ani mun zo tangwal te an ron thlen kim meu chuan luite kam mun zo la chuan an thungir khup to maya atampo an tam fe mai chuta an pasal tha chuan vor phung thanga chuan khaile kan ma tlang khi chong pui khua chu ani to mual dunga hian kan kai chawanga khua kan thlen huna chong pui khua chu kan lu chuwa ngalang in kong dala loading an om phot chuan tuma zuar reng suang cheu khaile kalang ule hanti bung ngatin mun zo tlangwal te chuan kalan siam zui le ta mual mong lama thom ron ri chausan ma san chu lung sa buak mual dung lai taka an siam veng tu hlei thanga te chuan lo hrengal zatin mual dung lama lung sa buak veng tu te chu lung sa buak sat bo ma saber tur te an nia an ni in an sa buak huna mual pang per lama tlan dar te zui turin mual pang per lama mi ten an lo sat bo ve chau don ani thom chu aron hnai zela an thoma tang ngot po chuan mual dung ron zo chho mek te chu an tam thokhat hle ani ti po achiang reng mai reivak lova chuan an thang thing rawa hrui zam buk le tang chuan the hle ron pak ta zat maya an hnuai lama enge motiral khel tu an om nge ani ti po achiang sa reng mai chuta hlei thanga chuan in ring ro an ron thleng do ne khaile ka ti vele arwalin kan sat chatang hanti zoi sapin ale lama lung sa buak khaina hrui sa chat tur te po an in ring ngal at mai hlei thanga soi ang nge in reilo te a mun zo tlangwal pathum te chu an thlang lam mual dunga chuan aron lang chho zuin khuan ron hnai to dewa wangin an man mo vut lem lo ni poin alang muang fan deu oraya ron kal chovin an malam chu an ron thlir le wang thina chong pui wal ten lung sa buak an thup na hna ro tan mek te chu ron mu bok ma se chong pui wal te chuan an laka chu tianga chet an lo thole ruam man na an lo siam chu an rin lo lutuk luata an ngai sam ani pere mun zo wal te chu mual dunga chuan ron lang tam tialin malama ron kal mi som thum chuang don lai te chuan lung sa buak om na lai chu an ron hnai chho viau to mai nge a hlam som chuang zen zon bak an inkara atla to om love hlei thanga chuan mun zo tlangwal te chezia chu lo en karin an thlang loka ngaleng lutar thing tuai malte tiat vel tur din na zon an ron thleng chho chi atia chuan khaile tiri ron chuak thotin chumi rual chuan hlei thanga chuan lung sa buak khai khom tu koi hrui chu a han sa chok ngal moka chu tiang che chuan a mor le lama mi po chuan hrui chu lo chok ve ngal mok bokin thok le khata lung lian fe le ate deuh po mi hring lu tiat vel set tura lian chu mual dung oi ang reng fe a chuan an lum thangal huk mai le mun zo tlangwal te chu an tre ngal thota lung ron lum huk chuan a hnol fu nge ani ti hriat takin mi som vel chu an ron chho na mual dunga bok chuan an let thla hon mai a then tero an taksa khoilaya emo lungin a hnol fu awanga che son hlei thei to si lo ma se la in vuan tang ve thei loi si te chuan mun him lam nia an hriat lam chu pan tumin an tol hon mai poka mi som thum zinga mi som chuang te ro chu tlan dar sui ngal hakin an hnung lamaron kal mek te tan po chuan
mual dung chu in sa seng san nge ngai ni ti a chianga a chan chu an ma zona lungron lum huk chu lo saku ser kha ngot chi ani haulo mual pang per lama in sa seng tura an han tlan dar hak chu mual pang per ton tona lung sa buak lo veng tu te chuan lo murengin valu pa lai ru man tu na le a han ti ve that rual chuan lung sa buak pa ni chu a rual deuh tho in an han sat bo sui ve le ta hak mai le lungin aden fu mual mual chu an omani ti hai rual lovin mun zo tlang wal te na tuar chu an te teng tung to maya silai puak tho me mo riam huma in ma chon tho me mo hria tur a om ma havin mun zo tlang wal a malamaron kalmi somli chuang te chuan riaman chelek ve theidon talovani ti chu an tluk han dana tang chuan a chiang reng mai chu ti rualin mun zo tlang wal te chu mi za chuang zetan nia luite kuam mun him lama tol le thei chin ngot po chong pui wal te len zet chu an laking hial ome chu ti lai chuan an pasal tha phung thanga churing zetaron avin tol hnung ro luite kuam zola tol le ro tiaron au thatin mun zo tang wal te chu luite kuam zol lama chuan chak zetin an tlan len ngal zuaya chu ti lai tak chuan wal upa lai ru ma hovin chong pui wal te chuan tho man ron chua zui ve ngal zat mai poka malam bo ron dok chuak zui ve ngal puatin chong pui wal te huang daya chong pui kho chiat na du tu chu tu ma zua lo tur in ma zona lo chuak a piang sat thuro tia walu pa lai ru ma aurol chuan kor kuam khok rumin au tho ma chuan chong pui wal te chu ho khok roi chungin malama anon tlan liam puat mai poka mun zo tlang wal kor kuam lama tlan let mek te po mun rem chin an thlen chuan in siam rem ve ngal thuain mual dunga ron tlan thlamek mun zo wal te lo ma chon tur chuan an in ring thap to an pasal tha chuan vor phung thanga chuan a ve khang lang chuan mun zo tang wal te u in thian te ruang mual dunga let rem rum kha in muem in thian te thisen chua tu te laka tu ma in za ngai na lam tir suang cheu an va in sa hlum phiar tur a han ti khok ve rui mai poka chu ti lai chuan an chak lam toi to kung tlu ru bul lam lei khwar chunga lo la bi ru mek ral mana thazalu tuk to chu a thu hle thei to lo ani per mai thang lian a chuan a dara nem tlat lo phei se chuan ading chuak lua to nge yang le ma se thang lianan adara anem tlata wang chuan ading chuak thei lo hlau zoka DOHRANGA ero in chet ala hun lovani ti hria in alangoi ngal mai thu chuta le chong pui wal ten lui kuam an ron lut thadon chi atia chuan DOHRANGA chuan tuna le han ti thatin chumi rual chuan an thian thuma ron ding chuak rual ngal thotin a in zom zatin thal fanga ron thlok chuak ngal zoka an thlang lok an in kara hlamli hlam nga bak atla lawang ti tur leka in naya tanga thal fang ron thlok chuak chuan an tuma fu ani ti hai rual lovin mun zo wal te chu an te thot mai hloma nung lama tanga thal fang chak zet a ron thlok ding zok chu mun zo tlang wal te taksa chuan a ron bur chotin hun reilo te chungin mun zo tlang wal som chuang zan chu an taksa thal fang bur ngur chung chuan an thal hon to mai mun le mun deuh thoa an in kara a thui bera hlam nga vel bak atla lawang ti tur khopa hnaya mi hring tung chawa ding na chu thang lian a point akap thel du big der silova chong pui tlang wal an hnu lama tan kho mek te thal fanga wang chuan a hun reilo te chungin mun zo tlang wal te chu an tlu zui le ta phak maya an hnung lama tanga ron kap tu te chuan thal fang chu an ron kap chuak rangin thal fang pakhatin atum muna thlen hmain thal fang dangin aron zui ngal zel ani bermaya chulai korte kamzola chuan mun zo tang wal somni chuang don chu thal fang tong fuin an tlu to ngei ni poin alang amai ro chu DOHRANGA lo soilok to ang chain an ni thian thum ta na thil hlawm berle an chet sual pha theina tur kong chu aron in hong ve ta chi maile chutia mun zo ho nung lama tanga thal fang an ka thlo fur lai chuan
mun zo tlang wal te po chuan an hnung lama tanga ron kap tu an omani ti an kheve ngal thuaya lui kam le lam do hranga te thian thum om na lam hoi chuan mi som chuang an ron tlan sui ve ta hak mai le do hranga te chuan han kap zui le zot ma sela mun zo tang wal te chu an tlan koi ve zor renga wangin mi hring chelai ka fu chat chu alo ol sam chi alo ve poka mi pahni khat an han kap thule ti lo chu mun zo tlang wal pariat vel chuan an biru na khuru chu an ron tlan thleng ve don tatlat mai le chuta do hranga chuan a kol hlam chu han pot dok zokin thal fang pakhat chu akut veilamin a hum zui ngal chata tuna chuan thalngul chelek na chi ani talo ti hria in thanglian ale ral mana po chuan chempuen hum zui ve ngal sat aboka mun zo tlang wal pathum rod tlan masa falin an biru na khur chung an ron zuang lut ve chi chu chempui hum sa ron zuang lut mani se an chem vai chuan a hun an nei ve talo ama nai ber tu chu do hranga chuan thing nok khopa lo vai zui ngal popin thanglian ale ral mana po an lo ding zo mai pik lo an ma zo na mi ve mun zo tlang wal te chu an sat ri ve ngal chor mai poka an biru na khur chunga mun zo tlang wal pathum te ruang atlu fel chi atia chuan do hranga chuan malam buang tia han au thatin an thian thum chuan khur chunga tang chuan an zuang chuak ngal zoka chutia khur chunga tanga an zuang chuak chu an ni tan po han in siam rem na man aum ta bik lo mun zo tlang wal panga te chuan ron bo chil ngal ropin mun oi tan nuam chi lo lai ani pok ne ke che sual pala tum lo devat luk pal mai po ol tak tur hi ani amazon ron tlan mun zo tlang wal pahni te chuan do hranga churon bo rual ngal thotin an chempui hum lai ve chu an ron tho chuak ngal thot mai poka tlang wal thaza tok zek zok ve an ni poka an chempui han vai po chu arang thazak zak kheramai ma se an ma ding chu lal HRANGVUNGA FAPA DOHRANGA ani miau maya eng ang chi atuan thange ani ti po mun zo tang wal pahni arwal deuh thua chempui ron vai te chempui a kol nam hum lai manga alo vai leo man ve chuan ati chiang viau ome alam hoin mun zo tang wal ten chempui an ron vai ni ti a murwal chuan do hranga chuan rang takin a kol nam chu alo lek ka ngal soka mit khap kar om vel leka chempui ron vai masa hlek tu mun zo tlang wal pakhat zok chempui adar zona ron thok phei zok chu lo khak leo zokin chu mi rual deuh tho chuan a kol nam hum lai chu a veilama tanga a ngong zona ron vai phei ve chi mun zo tlang wal chempui dang tur chuan a lek koi zui le ngal zoka mun zo tlang wal ngei po chuan do hranga chu asat fu man done mo ain ti ve nge yang le ma se do hrang ngong aron sa thlen ma che in kol nam bok chuan a chempui chu alo khak leo le man tlat chempui a leo zok rual chuan do hranga chuan a kol nam chu ri furu khopin a han vai chuak zui ve ngal zat mai ale ading lama tanga ron san ma sa tu zokin chempui a le kang le chi alai chu a zak nuaya anak ru chung lama tanga a thin nun thleng roi khop chuan a han sa thum no ngai mai ale chu mun zo tlang wal tan chuan chen zui ngai na om to lo a thlep ngal ngoi ringot mai ni chu ti mek lai chuan a veilama mi zok chuan a chempui chu aron vai dok vele ngal soka do hranga chuan a hnung lama tanga ron beitu chem chelek po chu a mu thei ta vek bi ke moti mai turin chempuin a taksa aron sa thlen ma chi chuan rang zetin alo kun niam thuta chempui chuan a chip samphedat khopa hnaya ron vai tlang furin chuti lai chuan do hranga chuan a kol nam chu mun zo tang wal dul nem a tak mai chuan aron vit chho zui ta hai mai si ale chu mun zo tang wal tan chuan dam kho chuan a kong ain hong ve talo adula tanga ahnung zang lama tlang zok khopa do hranga vi na chu thu ran ni se do hrangan kol nama po phoi pa a han kar zui sal mai phei chu mun zo tang wal dul chu adung zo zonga thelei ri lak ang main a thler chho ngal hoka aril le a ko chung lam tui ril baka
thisen in pol chu adirin adir chuang hal zoi zoya leya tluthum zui ngal dopin DOHRANGA ma ding munzo tlangwal pahnih te chuan an du emo du lovemo po ni se pial ral kong an zo ngei angai don ta ani khatia munzo tlangwal ten an ron bo chil mek lai khan ral mana le thang lian a po chempui nen an zuang chuak zui ve ngal zok mai khani a thang lian a chuan Amazon ami munzo tlangwal ron tlan hnai tur chi chu zuan ngal ropin chu pa in chempui ron vai chu ma chuan a ngong chok zok khopin a chempui chu alo vai masata sia chu pa lu le tla thum dop le luite kuam lama alum thak top lai chuan ral mana pui ro chu lui kam oya chuan aron tleng thlave ngal puat maya khatia an bi ru na khura tanga azuang chuak chi kha munzo tlangwal pakhat chuan alo ma chon ve ngal zat mai khania ani ral mana phur pheng chuan thang lian ati ang thowa bo chil ve a han tum ngota ma se an om na mun chu eng ang nge ania film khuranga ani ti lam ngai tu ve si se to heklo malam bo tana han kho tur che chu leithila chuan atol zoka athang lama chuan atleng thlasui tapuat mai lo ni Amazon ami po chu tluchung chuan kut han thlak ngai na om heklo himpialin munzo tlangwal po chu aum pha taria ma se a him rei lem lo thung thang lian ale DOHRANGA chuan a ron hnai chil zui ngal thotin chu munzo tlangwal ta na chet ve na man pom lo chuan anak ton tona kol nam le chempui ron tlum ngal thoi maya che zui le tur aum lo chiang khop mai chu tiang ani mek lai chuan ral mana ero atal boi don chau thung khatia lui kam lei phirin hmuna atleng thlapuat kha ding mai thei to heklo mel ma wal munzo wal rual te din khom na lui kam zol theng rok chuan atol thatamai sia chu munzo wal te chuan anon bo chil ngei don ani ti a riat awangin atol thang na lama avun chepil phengphung le central tul te chungai ven man lovin ko lama chuan azuang kai le ngal zoka ma se leilung chu a phirit sia dingot theibi heklo le akelam chu a phet le ngal zoka angai te bokin lui kuam lama bok chuan atol thale puata chu munzo tlangwal pakhat chuan aron hnai chil ngal zokin ral mana thole ma chuan akereka aron man ngal chota ral mana ngal chok mok khop chuan sa atumani ti achem hanlek dana tang chuan achiang reng mai ral mana point chu pa thil tum chu hrengal main rem lovin ake chu a han leng vaka chu munzo tlangwal chu leng hladorin chu tila chuan ral mana chu aron tho chuak vata ma se tlan chet non le ero atum to lo chiang khop mai chu pa aleng hlador paron in siam rem vele tur chu zuan ngal sokin kangal chok te itum ve khanglang ani mo ti pa in chu pa chip zola tlum mok khop chuan a han san zui ngal si mai le chu munzo tlangwal chu a nging loya atlu thum zui ngal dot mai ole bung som le pakhat na chu tikhan alo top le ta bung som le pahni na in kan chun zom le don nia